ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuanin rotwai rep mau twai rep karon bai le dona chuanin ka bol hno man tur te chu hei alu pum hi ka mang dona chuanin marcha pui tomato purun var purun sen pum khat ka mang don bawk ani heng ho hi ka bol hno man tur te chu an ni a chuanin rotwai rep hi hei hi zan khwa in ka chia to a chuan ka chia hnuah khanin voi hnih ka sil leh bawk a chuan a tui pawh hei a lo fim tawh a chuanin hei hi chia kher lo pawh kha kan chia lawk hman lo a kan siam duh ani chuanin rotwai hi cooker ah emaw kan phit hmasa anga min lutuk lo khanin kan chhung hmasa thei bawk ani chuan helaiah hianin ka siamna bel tur ka dah a chuan rotwai rep hi ti hianin kan sawl fu anga tah hian kan dah lut ang kan siamna tur velah khan rotwai hi kan lo chuang hmasa dawna chuanin he tlaiah hianin kan chhuanna tur heater hi kan on anga chuan rotwai hi kan lo chuang hmasa ang minute 5 vel kan lo chuang so borbor dawn ni heater hi sangkhat zali vela sanga ka dah ani rotwai tia so borbor hnuah hian alu kha kan thlak ang rotwai hi minute 5 vel ka chuang so to ni chu minute 5 vel ka chuang to a chuan ti hian alu kha kan thlak ang alu kan thlak hnuah hianin minute sawm panga vel kan chuang le dawn ni ti hian kan chin anga lo so borbor sela chuan a lo so borbor chung hianin tomato vel kha kan lo chan le ang tomato kan lo chan le ang Chabak lo la ya oma kan pai lo kan tomato chu kan chan zo ta a chuan marcha hi ka sil pai sa fe kan hei hi a hnum hi ti hian kan pai anga ta alai taka bak chein kan zai thelang kan kat thelang bak chia che mai hi ol sam zo ka te lum re ul tuk mo marcha hi chu kan du thak dana zir khanin kan tel hnemin kan tel tlem thei kha ka chu kan du dan zo zo khani sela tun lai chu ka kong hi na thei lu tu ka mo ka din na sa thianin ro ka bo hianin bo in chu wan chuanin thu chungin kan ti ve na ni he ka ding rei hei thei lawa marcha pui le tomato chu kan chan chaw ta ti hianin ta kan da chiang chuan purun var hi kan khel le ang ka ge chen lo kan da shi go
in hei video te kan siam chho ve zela ka video a thatto lo na lai te in du thu sam lo na lai ang chi te kha omani chuanin comment lama khanin in tha shom ho lo khanin in lo soi zel don nya chuan kan soi to angin channel kha ka siam thara pakhat kha mukbang te ka ron da ve thina thiam lo beu mai la khongai takin min lo ba en sam ve le don nya description lama hianin a link te po ka ron da ve le don nya du angin kala vlog thailaba mun moi tak tak mun nom tak tak lo tur tama hetlai Bangalore huna hianin thatiang te kha kala ron to anga na kina ka man huna chuanin tunlai chu ko boy bero thailu tu ka keima to ka len chhuana hun te kala nei thei shi laba kala ron to han laba chuwan chuanin mukbang te kha ka ron da thina min lo en sak ve sham sham don nya pasela aliam dublu to kana china khanin khawang ka chin box ya wang hianin ka tinyama asan nan pangkha sang khata ka dani o to ma hin hi ta ni ate ne ne ro ko mu to ko mo purun bar hi khe chung hi arei du lu to ka ani nan de chi na ya kan khe zauta chuanin a then hi azat vel hi rosom na bin ka da anga chuan azan vel hi chu ka rosom don ni sai na ma san a ro na kan la lok sen hi pum khathi ka mang rong ko ka akor hi kan thi anga abia zong in kan chang ni o du dani na chan thaya jem te hi ko lo ta tha lo du ko ka te hang kan Mitang udo ay kamita minur ka po sen san khan mo tihanin bol ho chan nga yang chi te po chu kan chan chau ta ba kor kan la le lo ka nge na ni ve la rim ti tui tu ring na ki na window na kan thau to na ba kha mini som panga ni to a he a tui po lo kang deu hlek to a chuan tui sau ka le belang alu ho hi chu min deuh vek to a chuwan chuanin alu hi kan chep som vek ang kan ro som thei boka kan la chhuak anga alu chu kan ro som zau ta vek a hai kan chep som zau ta vek a khami a che som na kha kan nei lo chuan alu zong kha kan chhuak anga bola khan kan ro som anga chuan kan le lut le mai don ya chuan alu kan ro som zo a khanin
tomato le purun var le marcha pui kha kan thak nga chuan purun var kan ro som sa kha kan thak le bokang ti hian minute som vel kan chuang le don ni tui kan le bel le la khang nau khat ka le bel le a chia al tur to kan al bokang chadewin kan chaw polanga chuan kan chinanga minute som vel kan chuang le don ni minute som kan lo chuang tling ta a kan chok bor bor ranga chuan purun sen kan chan sa kha kan thlak to don nia purun sen kan thlak nuwa ba khor kha kan thlak le bokang ti hianin minute thuma tanga minute nga borvel kan chuang le don nia minute nga hnuwa chuanin hei a hmel lan dan po alo dik to a kan du tok to do nanga thuk kan off to ang ti hian hei heater ko off to a chuan chiang chaw ka in hmu theinan bola ka suak chhuak ka hei a hmel lan dan po amoi em em a hmel lan dan amoi mai ni lo hianin ama po hi atui em em a bol hlo hmu han har sa tur le hau tak ang chi kha kan hmang lo boka a thei chuanin in lo siam ve le theu don nia kan ro toi re bei chu kan lo siam zo ta hei yang hi ria mel lan dan chu a mel po moya chuanin ama hi atui em em boka arim te po hi tui bong bong mai aya cha bong khop mai chuanin ka video te min en saka ka channel min hu saka min subscribe tu te song chunga ka lo me ma thilung takin lom thu ka soi mot mola min la subscribe be lo te po khan khong ai taka min lo subscribe be tu ring kan so min kan nge ne bo che uni e tun chuma ro toi rep karon siam dan kha bol lo kha hau tak lawa mu han har sa tur ang chi kha kan hmang lo boka chuanin sa ngai na lo tan te po khanin hetiang hian sa tel lo khan kan siam ani a atui em a in lo siam ve chin do na kan ai chin ani o atui em ani ama hi a hang tuya kan du chuanin azino kha kan tel theya ma se azino tel lo po khanin eng o kan alu kan rot koi khanin ati hang tui em ani du angin chong kam te hi kan thiam tok lawa kan chong swale nok nok thina min lo she thiam don na ole tun chuma video karon siam the chu heti zong hi ni le postela video le pe ka kan zawa in ei tu tui tak tak te nen kan in mu le cheu don nya chumi ma zong chu in zawa in bye bye ke kule